in zaba in chebe ule to chuma chuanin kan huan kan fang hodona mase kan phun kan ching chan ve chawa chu tilu tukin enge ala englo lawa ala chot ala chor book lawa mase a chenazar kan ron ti chuaka nga mase video dot le po hi kan lo ti chuak le don thawa chumi huna chuanin avul to nu aron langve thung to don ani tun chuma mi te ho hi chu enge avul ma anoi lai te meng mo khatiang hun lai khani don ni he to mo to te hi kan thar nim ma tun chuma hianin to mo to te he mi lo po hi kan thar chewa tomato sauce te ka siama he apil panchi ani boxia chavelu tukta ni chuanin bazar a hian kan lei ngai me ulewa tun chuma pen kan fridge a hianin chome dana bom a hianin tomato hlir na khata kan huan tireu te a hian ei tur chete chu ti hianin kanin to del ve mai ni tin chome mai ba ka hianin a season a zirin vaimim te kan ti vele china vaimim po hi kan beina salut tuka kan huan hi konga chang hian mu theya konga kal chin te ho hianin an ot chin ema achan chu kan huana vaimim te hi an full china vaimim satle ani lawa kan vaimim hi mim banania mim bana po a mui che kani kan vaimim kan chuang velu tu ka tu na pa chi hi kan la da tha chewa nakina du ten na chuanin kan la shal chuak viang ti kan tia kan lei fu lu tu ka ni khochak lama tanga kan chania enge arong hi avar chi nya mo han chumina amom mer hei soi thiam lo athar lo hlimte hi kan chum thin bok ve boka a mui chek zela ban tui mai boka tiang vel chunia chuanin enge army worm ami kha mana vaimim vel chetu kha khati khun lai po khanin kan vaimim hianin harsana kan nei ve ngai lo harsana kan nei lo chan chu army worm ho kha om lo ti na chu ni ani mi alawa a om renga chu ma se kan vil ne shima ni leng jing chhun zan tlain kapa hi chuk khareng zela chuanin en lau alo om man pakhata lo om pon pai kal zung zela vil ne shim boka ka wangan khati hun laya mi zong an boy lai pokhan vai mi ma hen ke ni kan thar tha theilu tuka kanin chuang vele china ni tuna mi hi o hi marcha puinia tu limte ania hengte po hi nakin ha chuanin anlaron vul chhaule dona ke mani kham khopte hi chu bazara le ngai lo hian kan thar ve deu reng me nuam ve lu tuktin thar lim thlai fresh shim hi alo tui bi ka alo hang bi ke ema chon he lai mi hi lettuce ania lettuce po hi angai na tu tan chuanin choite ti tu ya tin a shisera ke ni chu lo hlim kan e ba ka faide win kan sila he anor tur kan siama chi sang a chen chuanin she mai theya china sa kan ti maya chu soyabin na changa siam ania bekanga changa siam a ui lutuk chuang lawa chumi chu kan chok tuya chu kan nor thina chumi a lo chang chuan ngapi hi kan chok tuya chung te nen chuan kan e pul thina ni tiang chuanin oi youtube mi ang te hang kan lo ti ve thin ta youtube kan enami in sanin te an rola tiang te hanin a chang chuan kan tia chu e te khati tui ve matin thlai hring te hi e tam hi vun ta na tha ani chuanin hedami hi pudina hi kan thar tam thin lu tu kan pudina hi vul the ni a na te hi lian patling kuchung pui patni tiat pui hi na hi ni china ka soi war po ni lova nakina chung hun lai om huna rim changa pikte pokal ron da tura ngai la nuam ve thi thin ema ma sa kan e se ngai lo lut tuka kan chung ko hi kan e tlem sia kan zuar thin ani azik hetia avul lai tak na hlai lai hi kan la kan zuar thina bazar ain
a fresha I adong chabuka kha wang hami ten kan huan thla hi an du em china ni abikin chuan a chan chu kan huan mi hi an du em chan nia karin chu an dong an enge an dong em hi chu da tha ila lo hlim ani hi mi tin an ngai sanga tin pakhata tlai tin tui hi kan perenga kan inbula hianin tui khurami lak enge tui tep a oma ta tang chuan kan pipe thla a tlai tin hianin tui kan pechina chuan hwana hian brightin tui khatin kan da sa ve shim boka tiang te chuan kan ti china he ti hianin chungla pothil dang na to me mai anania mai an po hi tura chuanin avul vele top khop hai ka lak nahi rei le to hemi video hi mai an po hi amai ya hi lian pui te kan thar ve china ma se mai ban hi le fu har khop me azwar tu te hi chuan abana lo man ti fik ma se kan han tu ta chenga a then hi chu lo ban le si thin lawa ma se ban fu zeu chang kha om ve ni hei hi then chuanin mai ban kan ti hi aleya zirani antia tuna kan hwana ban tak po hi hwanda nga chuanin alo ban le lawa khateng dikha om ve the wang hanin asoi thei lawani mai ban chu risky emema chu wangin kan englau kan mai tun tuma kan mai hi chu alo ban fu ve lo mai ban e thar lam box hi chu tui ve takani chotel lo kon hap hloi thei tin mai hi chi sang changin kan siam ka ju ka chome chawa kan siam lawa chuna te kan siama kan chum to pa alang dingan kan eya chu tiang ani lo poin amai kha achi tura ada ho kha enge ka paina ada chang ho kha amu kan la chuaka amaya zo kha grindera ka her som ka her dip fekata tui ka sora tui sor lo pona thei thawa I maidanin kan nuaya tikhanin nuru siam nan ten tui em mai ni mo chu tiang lo pon thil chi sang mai ban kha changa te momo a te po kan siama tikhanin chi sang kan siam thin tui lu tuk chi khat chu kan thor bai thor chu hi thiam turani lo chu me te hi mo chi sang te han siamila chu ei te hi chu ei tui lo lu tuk te han a zia ve thei dewa tunami hi mak tak mai chang kha nia adang lamasin chang kha te po hi kan thar na sa china chang kha te hi an na te kan eng sa kan chung ko hi thil kha kan duwa chuanin he helai hi side drain a hianin kan tui pan ho hi aluang thave ringa hengo hianin thai kan huan hi ati hnong thina chuan hetlai abul silpolin omna chin a pol omna chin so korania kora sonin kan du lo chin ho chu kan the thla a kan a hlo enge huana kan hnim tro du lo ang chi ho te kha kan pai thachina ni chuan tui chia te po luang thachina chuanin hei te hi ka wanu te nia huana kal hi chuan lo chuk ve chak thin mo cha hin di ve hlar mo he ti hian tunami hi varak moya dia he war em mai ni ama hi Sofia Larin dikinia chuan he lama he kan thlir lenga latiu chi tunami takhi chu vullu tuk to lawa adong thatlai takhat le mina pel dewa ti hana chi tur te kan da vele je ta kan latiu chi I enge atui em bi ka achan chu a khawe lo latiu chi a khathi no a kha kini chu khamia lo achan chu achan ne ka she chu kini chu anau la hian kan la ve thin boka achang to hi chu khachina atui to lawa he ashin wang lai shing no sarani lai hianin kan la china chunga te chuan kan ei mak china ni ti chuanin kan ei seng lawa kan zwar china zin kara he kan nui thoma china zin kara kan zwara ti chuan zin kara kan thlai te hi kan chenom khawenga te kan zwara zor rei po ngai lo andu a chen te chuanin an lo milo cha lo ve china mo teng te chuanin kan tia kan mai tin kan huana hianin chi sang kan chinga ni I enge alian lawa arem chang ang kha kan chinga ti chuanin thing beloi te po kungin om ve a tuna te chuanin ani ve wai to thing beloi te siam dan te thiam lo tam tak an oma thing beloi ni ti po shilo hei a drumstick a rang te po hi shilo tam tak an oma ni
asiam hi har salawa bu nen ten han bu chiarila atna khamo vitamin tha mai nia chuan hi dragon fruit ani hei po hi full ve to sang ve to lu tuk ra me theidin huna ding to ni hi tu emoni min khiuri wania kalom tak zet ani chuan in thil dang te po kan ti chawana kina kan hwani kan la ron ti dang zel turangai la i drumstick khasiam dan kan soile kan siam dan chi sang thangin kan siam nang ni ponin siam thawin karenga keni chu kan baya ngapi tlem nen kan baya tomato te nen te chu tiang lo te po chuanin chi sang sangin kan siama ka chung te hanan du em ani ti chuanin dania te an tram te chung tiang te po chu asang an tram te po kim kan tina sa china kimchi an tram kan ti maya bok choi ang kha khatiang te chuanin napa cabbage te po hun lai chuan a season lai chuan kan ti ve china kan thar mum nal theilu tu kani kimchi te kan siama ma se kan eseng chin lawa kan zuar china chuan an tram te po hi chi sang sang akaw phek te kwangwar te chi sang sang kan ti china ti chuanin kan eseng lo kan esen lo ba kha chu kan la chewa kan ti thur china ni tram umang khan kan siam china chung te po chu kan shalle zela a chi sang sang an tram te po kha ei aswat na hi tui a voksa nen te han kangila tui mai ni aswat na ringot te kha kan tau thina mo tau hi kan che tura ngai la tel ten ni han bol thak khani maya tui takin asiam theya chome hi chi sangin chang le kan kanga kan baya kan tawa kan tak boka enga moi te nen kan kang boka an tram swat na te po hi tui lu tu kani kan e seng lawa kan chung te hote kan chenom khoveng ti kan hle aswat na han shal hi chu kan ti dewa ti chuan hei apanga hianin kan chin po nim ya lovin I ba khor hi lo to vele ringuta tangkai le mai ni ba khor tangkai ja chu kan sianga baitin renga thlak theya tui maya ke phei hi chuan tel deuh vek mai se ka duwa tin a vitamin ang jong pon lo thavia wanyang mi thiam te hanan soina se mai ole khati jong khatun chuma kan huan kan clear ho theite lo ni le next sa ai na sa jokin kan clear ho le don nia